chỉ bay lệ tôi lại cho Lawmna thì hiện cái thìn luôn bùa khỏa thuộc lệ mày Lalpa chung en Lawmna chung chakna ni thì văn dik tak tero ente Lalpa lom thei mi alo chuan pathian o thei tlat lo a o re tur chana ma kan lo fo hi lo nga ya ke po lom thu soi lo na ka lo langa tu ka ente i soi vem thinem tiang hi tunlai chu ka ril ro om ni chu Lalpa mi sawa min sia ma ka lo mi o Lalpa mi so trong min pe ka lo mi o hawin ti mai the haw lo vania ngai khan lo nei hi tam lu tu ka lo Lalpa mi zo thi sen ke ma lu ka van lom tak Lalpa Christian min sia ma ka van lom tak ti ve to em tin chu mai lan hin hinem eng ko rana ngei lo i ka relawa eng venga ngi om ka relo eng polo ni senang ma ni chawa khan Lalpa Presbyterian pian tira ka lo veo te hawin ti mai the ko ran ponero in ko rana khan chanin pathina da chu ni chu Lalpa Christian chalai bol amin om tira ka lo me o Lalpa chu mai lan ilovania in veng te cheu ke ram hlun kan ram hlun veng amin da ka van lom tak ram hlun ko ran min pe ka van lom tak ka Christian chalai pui member te min pe ka van lom tak in ti ve to e chu su thil ho anga lang ba se pathianin kha ko rana kha venga khan chan nei na da che chumi nang manuna tum chu thilo tling torin pathian o lo shir o avan poimo tak chu ko nga pathian roi te tur chen komena hen lom thuilo da soi ngai lo na Lawmna mula Lalpa heng ka lo riat ngai lawa hen lom dan min zir ti rang chatin he kumin kum thua hi lo mang don nia Lalpan mal som chero se